Thlasik vawt vin tuk mai chu a her liam a, nipui a lo thu tan ta a. Heidi pawhin kum sarih a tling ve tawh a, a pu hnen atangin thil tha tam tak a zir tawh bawk a. Kar tinin Petera nu leh Pi Granny chu a zu tlawh ziah a, an ni lahin an lo hlimpuiin an lo duat thei em em mai a, nuam a ti thin hle mai. Heidi chu School kai tir ve turin Dorfli khaw zirtirtu pa chuan Pu Apa chu lehkha tum hnih ngawt a thawn a, Petera a rawn ken chhoh tir thin a, mahse Pu Apa chuan lehkha thawn chu chhan pawh a chhang chhin duh lo. Petera hnenah chuan tawngkain Heidi school kal tir a tum loh thu a hrilh leh mai thin a. March thla a ni a, thlasik laia vur khawng ber bur te pawh kha a tui ral zo tawh a, tuk khat chu An kawt laia putar pakhat lo ding reng hi Heidi chuan a va hmu a, chu putar chuan kawr fual dum a ha hlup a, a puitu hmel hle bawk a. Heidi a hmuh veleh chuan, Mami min hlau maw ta che, naupang te hi ka ngaina ngawt asin, lo kal teh, i lo inchibai teh ang, Heidi ni tiraw, khawnge i pu hi a lo ti dam duai a. Heidi chuan, Inchhungah sawn thingin fian a siam mek a lo ti thuai a. Inah chuan an inzui lut ta nghal a. Chu pa chu hun rei tak pastor hna lo thawk tawh Dorfli khua a Puapa thenawm pa thin a ni a. Pastor chuan Puapa hnenah chuan, Heidi hi school luh tir ve tawh la mawle a va ti a. Mahse Puapa chuan, Heidi hi chu tlangsangah sava leh ramsa te zingah hian sei lian sela, Chungah chuan zir tur tam tak a awm a, chungte chu zir sela tih hi ka rilru a ni. Chuti lo chuan nun sual a zir palh ange tiin Heidi school kal tir a tum loh thu a lo hrilh a. Pastor chuan, Pu Alp, nang pawh dawr free ah lo kir thla leh tawh la. Tichuan thlasik chhungin Heidi chu school ah a kal ve mai tur alawm a la ti hram a. Pu Alpa chuan, He naupang hi school kal ve se tihna chhan chu ka hria alawm, mahse a kal lovang. Chu chu thu tawp a ni. Heidi school kal tir emaw, kei dawr flia lo chhuk thlak leh emaw chu a remchang lo a ni a ti bur mai sia. Pastor chuan pawi ti tak chungin muang changin a haw thlak san ta a. Pastor thu rawn sawi chuan Pu Apa chu a ti lung ni lo hle a. Nilengin Heidi pawh chu a biak that duh loh phah a. A tukah pawh chuan Pu Alpa chu a la lungawi hlei thei lo va, chutia lunghnur teuh chunga a la awm mek lai chuan tuin emaw an kawngkhar chu a rawn kik dat dat a. A han hawn chuan Deti kha a lo ni a, a rawn inchei parh ngang mai a. A lukhumah sava hmul a rawn thiat vul chung mai a. Kawrlum fual a tlang Lei phiat dulh khawp hi a rawn ha bawk a, Pu Apa chuan ngun fe in Deti lu chhip atanga ke ler thlengin a lo thlek a. Deti chuan Heidi chu a en a, Pu Apa hnenah chuan, Heidi chu ka rin ai takin a hmel a mawi. Ka buai em avangin kum hnih chhung chu ka lo kal hman lova, tunah chuan Heidi hruai thla turin ka lo kal a nih hi, a ti a. Diti vek chuan, Ka lo kal loh chhung zawng khan Heidi awmna tur hi ka zawng reng a, tunah chuan khawpui mi hausa tak hnenah a awmna tur ka hmuhsak tawh a, an fanu zeng vanga khawimah kal thei lo, kawmhlim turin a pa in awmpui a duh a, chumi thu ka hriat veleh an hnena hruai thla turin ka lo kal a ni a rawn ti zung zung a. Pu Alpa chuan, Heidi hi ka hnenah ka enkawl turin i rawn dah tawh a, Chuvangin ka hnen atangin i la chhuak thei lovang a lo ti hmiah a. Mahse nu nasa tak Teti chuan chu thu a hriat chuan a thin ur ta hle mai a. Pu Apa hnenah chuan, Heidi school kal tir i duh loh thu pawh Dorfli ka lo thlen ve leh ka rawn hre nghal a. Heidi hi ka hruai thlak i phal loh vaih chuan roreltute hnenah court ah ka khing dawn che a ni tiin a ang ta chiam mai a. Pu Alpa pawh chu a thin ur ve ta deuh va, Deti hnenah chuan, A tawk e, hruai thla la, a nungchang mawi tak hi zu ti che rawh. Engti kawng mahin ka hnenah rawn hruai kir tawh suh ang che. A lukhuma sava hmul inthiat par chheng chhung te ka hmu duh lo. Vawiina i mi an khum anga Heidi'n min an khum pawh hriat ka duh lo a ni, tih pahin a kalsan ta daih a. Heidi chu a ngui nghal rawih a, a pu hnena tlan phei tum lai takin Deti chuan a lo man chawi a. I thawmhnaw va tel la, kal turin insiam nghal rawh tiin a vin nghal tuar a. Heidi chuan a duh lova, Deti chuan I puin kal rawh se tih chi kha a tih pawh chuan a duh chuang lova, a tal fat fat a. Deti vek chuan. Pi Granny pek tur thil mawi deuh deuh kan lei anga, i duh hun hunah i kal thin dawn nia tiin a thlem ta thung a. Pi Granny hnena thil pek chu Heidi duh ber a nih avangin chutia Deti'n a han thlem tak hnu chuan Heidi pawh chuan kal mai thain a hre ve ta a. Tichuan a insiam ta mial mial a, a insiam zawh hnu chuan tlangsang boruak zo leh thawl nuam tak atang chuan khawpui chep tak lam panin an chhuk thla ta a. Heidi chuan a pu chu a ngai hle a, an in a lan theih chhung chu a hawi let a hawi let a, a pu pawhin a lo thlir ve reng a. Diti chuan a kalpui hlawk hlawk a, Heidi leh a pu chu an inhmu phak ta lo. Deti'n Heidi a awm tirna tur te chu chhungkaw hausa tak an ni a, an pa ber chu Pu Sechemana a ni. A fanu Clara-i chu a zen avangin amahin khawiah mah a kalsawn thei lo va, chair lir theiah a thu nitin mai a. Chu hmeichhe naupang chu a ria thalh a, a dawl dangin a mit chu a pawl phat a, a nun a nem hle bawk. Clara-i chu naupang te a nih laiin a nuin a boral san a, tichuan a pa leh An in enkawltu nupa upa tawh tak Miss Ruthenmiari te nen an pathumin an khawsa a. Miss Ruthenmiari chu nula fel leh zei tak a ni a, mahse a khirh hle a, a nui hmel hmuh tur a awm ngai bawk hek lo. Pu Sesemana chu pa hausa tak a nih avangin a inlian leh ropui tak vawngfaitu tur chhiahhlawh pahnih Sebastian-a leh Tineta te a nei bawk a. Chu in ropui tak chu Deti leh Heidi ten an thlen chuan Miss Ruthenmiarin kawngka a rawn hawng a, Clara-i chu a chair lir thei a, Heidi te lo thlen nghakhlel takin a lo thu bawk a. Miss Ruthenmiarin inchhung zaupui maiah a hruai luh lai chuan Heidi chuan inchhung leh chhuat te chu makti takin a thlek kual vel a. Chutia mawl taka Heidi hawi kual vel leh a neih chhun kawr chhe te ha a a kal hnak hnak mi Sruten Miarin a hmuh chuan a lungawi lo hle a, Heidi hnenah chuan Enge i hming an ti fak a, Heidi chuan Heidi ti ringawtin a chhang a, Miss Ruten Miari chuan mak ti awm fe hian a lo en a, Kha ringawt kha i hming a ni lovang a lo ti leh khaih a. Heidi na chhan leh hma chuan Deti chu a lo inrawlh thuai a, Heidi hi khawpuiah a la awm ngai lova, a zak a nih hi. A hming chu Adelheid a ni a, a nu hming chawia sak a ni a lo ti a. Miss Rutinmiari chuan Heidi chu thil chi hrang hrang a zawt kual sek a, chutia a zawh zawh hnu chuan ziak leh chhiar pawh a thiam lo tih a hre ta a. A lungawi lo lehzual a, he thingtlang naupang berh lutuk hi Clara-i thian atan a tlak mawlhin a hre lo va. Chutiang taka Miss Ruttenmary lunghnurna hre lek lo chuan Nettie-lah chuan chhuah bo hlan mawlh a nghakhlel vei rawl nen. A chhuah dawn chuan thil a fel tawk loh chuan ka lo kir leh thuai ange, a ti a. Tichuan hmanhmawh bak lengin a chhuak bo ta nghal a. Heidi chu a awm pangaiin chet pawh che chang lovin a ding al mai a. Deti'n a kalsan lai pawh chuan a awmdan pangaiin a awm mai a, ngaihsak awm pawhin a awm lo. Clara-i chuan a chair lir thei a thuin Heidi nungchang chu ngun takin a lo mitmei a. A tawpah chuan Heidi tia koh ngei duh a Delheid tiin a han zawt ve ta hram a. Heidi chuan, Mi zawng zawngin Heidi tiin min ko thin tiin a lo chhang thuai a. Tichuan, hun rei loh te chhungin Clara-i leh Heidi chu an inkawm ngeih nghal hle mai a. Eng eng emaw sawiin an titi ta mial mial a. Clara-i chuan tumah a kawm ngai loh thu te, a khawhar thin zia te, a nun a ngui theih thu te, amah zirtirtu Pu Asara chauh thian a neih thu te a sawi melh melh a. Tunah chuan a rualpui lek thian a neih tawh dawn avangin a hlim hle mai a. Heidi chuan an veng lam chanchin te, a pu hnenah haw leh thuai tum dan te, Pi Granny leh Peter hmel hmuh leh thuai a tum thu te chu Clara-i hrilh fai vek a tum lai takin Miss Ruthenmary a lo lut a, zanriah an siam peih tawh thu a rawn sawi a. Chu ei pindanah chuan Clara-i chu an nawr lut phei ta nghal a. An chu ei pindan chu Heidi-in pindan a hmuh tawh zawng zawngah chuan a la lian ber awm e. Dawhkan hlai hlup mai leh fai tle hun mai te chu an kil a. Heidi thleng bulah chuan chhang tui chi lian lerh lawrh tak hi a awm a. Pigranin han ei se tui a tih dan tur mawlh chu Heidi chuan a lo ngaihtuah a. An chhiahhlawh Sebastian-a'n sangha kan rimtui fe rawn pe a, Heidi chuan, Chhang hi ka nei dawn e a lo ti a. Sebastian-a chuan, Aw tih nan a lu a lo bu nghat a. Chu veleh chuan Heidi chuan chhang chu a la lawk a, a ip khaiah chuan a khung ta daih mai a. Sebastian-a chuan a ngaihna hre lo lutukin a lo en hu a. Heidi-in Sebastian-a biak a tum leh lai tak chuan Miss Ruttenmeier-in chang ang fek fawkin Heidi hnenah chuan dawhkana chaw ei dan te, chaw ei laia chhiahhlawh biak loh tur a nih thu te chu sei tawk takin a han sawi fiah fak fak a. Chumi hnu chuan an ngawi tlang ta vang vang a, Miss Ruttenmeier-in Heidi an en leh nak chuan nilenga hah taka lo kal hmeichhe naupang te chu a lo muhil hman der tawh a ni tih a hre ta chauh va. Sebastian-a chuan inchhawnga mutna pindan mawi ropui takah a pawm chho va, rei tawk tak a mut hnuin Heidi chu a lo chhang harh a. A mutna dup nuam tak leh a vela thil mawi tinreng te chu an melh kual thuak thuak a. A lukham nem thep chu kuahin tui takin a muhil leh ta siai siai a. Zingah khua a lo var chuan Heidi chu a chhang harh hlawl mai a, a vela thil awm te chu an en kual ruai ruai a, a awmna hmun a hre chhuak zo ta tlat lo mai a. A mit vai a nih ringin a mit te chu a han nuai ngial thin a, a thil hmuh te chu a pangngai reng mai bawk si. A tawpah chuan a pu nena an in te kha a ni ta lo tih chu a hre thei hram a. Chu veleh chuan khum atangin a zuang thla thuai a, thawmhnaw a ha sawk sawk a, tukverh bulah chuan a va ding a, a va thlir kual vel a, tukverh dang bulah chuan a va kal leh a, puan zar hlai pui mai chu an pawt a, a lo rit hle a. A pawt kau zo hram a, chuta tang chuan a han thlir kual leh a, a thil hmuh theih awm chhun chu bang leh tukverh hlir a lo ni a. A pu inah kha chuan zingah a han tho va, kawngkhar hawngin pawnah a va chhuak a, van thiang kuk mai te, pangpar mawi tinreng te leh thingkung sang pui pui te hmu thin kha a ni a. Chutia bang leh tukverh hlir mai an hmu ta chu an man a, an tan tir ta a nih ringin a hlau ta hle mai a, khawpui awmzia a la hre der si lo. Chutih lai tak chuan chhiahhlawh pakhat zawk Tineta kha a lo kal a, kawngka bulah tui herh chhuah tur a awm thu leh tukchhuan ei an peih tawh thu a rawn hrilh a. Chutia chaw ei an peih tawh an rawn hrilh ziah mai chu mak a ti hle a, a pu khan chutin a ti ve ngai si lo. Tichuan khumah chuan a rawn lawn leh ta a. Chaw an rawn pek hun chu a nghak ta veng veng mai a. Nakinah chuan Miss Rottenmeier-i chu a lo kal a, vin deuh thakin, Engati nge i lo va kal har ve? Lo chhuk thlah la chaw rawn ei ta che? A rawn ti hlar a, chaw chu an ei ta a. Tukchhuan an eikham hnu chuan Heidi leh Clara-i te chu an inkawm dun ta melh melh a. Heidi chuan tlangsang lama an khawsak dan te, a pu nena an awm dan te, tlangram thingsang pui pui leh pangpar mawi tinreng an vul thin dan te leh a ngainat thin zia te chu a sawi mial mial a. Chutia an lo titi mek lai chuan Clara-i zirtirtu Pu Asher-a a lo thleng a. Miss Ruttenmeier-in a lo ko peng thuai a, Pu Asher-a hnenah chuan, Heidi hian lehkha a la chhiar thiam miah lo va, a ziak thiam bawk hek lo, zir pawh a zir theih ka ring hrep lo ve a lo ti hlaih hlaih a. Mahse, Pu Asher-a chu pa tha deuh mai a ni a, eng pawh ni se Heidi chu kan hmu ve phut ange a lo ti a lo ti tlat a. Lehkha zirna pindanah chuan a luhsan ta a, Miss Ruttenmeier-i pawh chu lunghnur zetin pindan dangah a lut ve ta a. Pu Asara lu atanga rei lo teah lehkha zirna pindanah chuan an ri ta hlut mai a, an chiar nghal nawk nawk a, dawhkan atangin thil a tla ri chuai bawk a. Miss Ruttenmeier-i chu khawi atanga lo kal nge tih pawh hriat loh hian rang fahranin a lo tek lut a, lehkhabu leh Pen tui chhuat laia lo tla darh leh Banguai mai te chu a rawn hmu a, a rawn hmuh tum ber pakhat Heidi lah chu a awm hauh si lo. Pu Asara chuan thawk leh khatah Heidi a tlan chhuak thut mai a, chumi pah chuan dawhkan khuhna puan a pawt nghal a, lehkhabu leh pen tui te chu chhuatah chuan a tla ta a ni tiin inthlahrung takin a lo sawi a. Chu veleh Miss Ruttenmeier-i chu thinrim eng phiarin Heidi zawng turin pawn lamah a tlan chhuak ta nghal a, kawngka pui chu a lo inhawng huau a, kawt kaia dingin Heidi chuan kawngpuia lirthei leh mipui insul pel nawk nawk chu mak ti awm em em hian a lo thlir veng veng mai a. Pawnah far thing kang ri hluah hluah awm nia a hriat avangin a tlan chhuak ta thut mai kha a ni a. Mahse, far thing kang ri aw zawng a lo ni lo va, Tiau lung bawl chek chuk phah chunga tawlailir tlan ri tluar tluar thawm hi a lo ni a. Miss Rutenmiarin a rawn hmuh chuan vin zetin, Heidi, hetah eng ngei tih? Lehkha i zir lai chuan i thutna ah i thu mai tur a ni. Vawi khat mah tlan chhuak tawh suh ang che, mawl leh lutuk a rawn ti bawrh bawrh a. Heidi chuan thil a tisual a ni tih inhre miah lovin a ngawi mai a, Miss Rutenmiari thupek chu a zawm ve mai bawk a. Tinetan pindan hnuk nuai chu a thian fai a, Pua Sara pawh a haw a, Clara-i pawh a chhun mut a hun tak avangin mut pindanah a kal ta a. Heidi chuan engmah tih tur a nei lova, Sebastian-a hnenah chuan tukverh kawngkhar zau leh ritpui mai chu hawnsak turin a ngen a. A hawnsak hnu chuan thutthleng a rawn dawh san sak a, chuta tang chuan Heidi chuan khawpui chhung chu a thlir vel a. Mahse, a hmuh chhun chu in hlir a nih avangin hmuhnawm a ti lo hle a, beidawng takin Sebastian-a hnenah chuan, Khawi atangin nge he phai ruam pumpui hi ka hmuh theih ang le? tiin a zawt ta chawt a. Ani chuan, Chutiang hmu vek tur chuan biakin chhip zu mai lawn a ngai ang a lo ti ve mai a. Heidi chu thutthleng atang chuan a zuang thla a, kawngka pui lamah kalin kawtthler ah chuan a zu hawi vak vak a, mahse biakin reng reng a hmu hauh si lo. Tichuan, kawngpui mi insul pelh nuk nuk naah chuan kalna tur lam pawh hre chuang lovin a zu inzep lut ve ta ringawt mai a. Mitin mai chu hmanhmawh takin an kal hlawk hlawk a, biakin lam panna Han zawh a duh hle nain an hmanhmawh hlawm em a, a hriat avangin tumah a bi ding ngam lo va. A tawpah chuan kil khata mipa naupang lo ding reng hi a va hmu a, chu naupang chuan khing khatin kut khuang a keng a, a kut khing khat chuan satel a keng thung a, chu pa bulah chuan Heidi chu a va kal a. Biakin kalkawng min hrilh rawh a va ti a, chu pa chuan, Ka hruai ang che chu mahse siki min pek a ngai ang a lo ti khauh a. Heidi chu a ngawi vang vang a, pawisa pakhat mah a nei si lo. Clara-i kha chuan a nei ngei mai a, Dilsila chuan a pek phal ngei pawh a ring a, tichuan, Min hruai la, pawisa chu ka thiannuin a pe ang che, a ti ta ringawt a. Mipa naupang pawh chuan a hruai ve ta mai a. Kawtthler mipui zik nuk nukna karah chuan an inzui dun ta hnak hnak a, thui fe an kal hnu chuan biakin chu an va thleng ta a. Putar pakhatin Biakin chu a lo nghak a, luh an dil a, kawng a lo han sak a. Biak inchhip zum atangin khawpui chhung thlir a duh a ni tih Heidi-in a han sawi chuan Putar chuan mak a tih hmel viau na a, engmah sawi lovin kailawn lam chu a kawh a kawh hmuh ve mai a. Khawpui chhung thlir theihna hmun atang chuan tlang leh thingsang pui pui te Pangpar leh kawr ruam thuk tak tak te hmuh inbeiseihin phur em em in Heidi chu a lawn chho sauh sauh va. Khawthlirna hmun a han thlen chuan a han hawi vel a, inchung leh meikhu chhuahna dawt lawr veuh vauh te leh inchhawng sang pui pui hlir a hmu ta mai a. A beisei ang tlang ram leh pangpar te a hmuh tak loh avang chuan a ngui nghal rawih a. Putar chuan chu chu a lo hmuhin Heidi chu a khawngaih hle a, tihhlim tumin Heidi tuina zawng ngaihtuahin a lo titi pui luam a. Putar chuan, Mami lo kal teh, zawhte no kan nei asin, i duh phawt chuan ka lo pe ve ang che, a lo ti diai a. Putar inah chuan an kal ta a, zawhte no chu an lo tlan zek zek a, an ngiau chiah chiah bawk a. Heidi-in a han hmuh chuan a hlim lutuk a, a che teng tung mai a. Putarin, I duh phawt chuan ka pe ve ang che a han tih phei chuan a lawm lutuk a, a mu mang emaw a ti rum rum a, tichuan zawhte no var thianghlim tak leh a buang pakhat chu a bawm khaiah chuan a khung ta a. Putar hnenah chuan, Ka pu, kan inah chuan pindan tam tak a awm a, heng zawhte awmna tur hi chu a tam khawp ang, mangtha aw ka pu a ti a. Putar chuan, Mami, khawi venga awm nge in nih? Zawhte ka ngah si a, a dahna tur a awm chuan ka rawn dah ve ange a ti a, mahse Heidi chuan chu lam chu ngaihtuah chang tawh hauh lovin a hruaitupa mipa naupang hnenah chuan min hruai haw tawh rawh a va ti ta zawk a. In lam pan chuan an inzui haw dun ta hnak hnak a, in an va thlen chuan Heidi chuan Kawngka bula dar pawh rik awm chu a han pawt ri bal bal a. Sebastian-a a lo chhuak a, mak ti fein, Heidi khawiah ngei kal daih a? a lo ti hu a. Heidi chu Chaw ei pindanah a lut tlang nghal a. Engtizia teh kher nge ni, a reh hian a reh thiap mai a. Miss Rutenmary chuan Heidi chu thip fahran hian a lo melh a. Phalna la lo leh, tumah hrilh lova pawna i vak chhuak hi i tisual nasa hle a ni. Khawlaiah tlai thleng rawkin i vak rawlai mai mai leh nghal tiin thinrim zetin Heidi chu a hau leh ta hrep a. Heidi chu a ngawi reng a. Zawhte naute chuan ngiau a lo ti a, chu chu chhanna awm chhun a ni. Miss Rottenmeier-i chuan thinrim zetin, Fiamthu ka thawh khum e min ti elaw? a lo ti tuar a. Heidi-in a chhan hma chuan zawhte chu a lo ngiau leh a. Heidi ipte atang chuan zawhte pahnih an lo zuang chhuak thawih a, Miss Rottenmeier-in a hmuh chuan a thinrim lutuk chu a sai ngawr ngawr khawpin Heidi chu a kawk a. Ngah nge hetah zawhte i rawn lak luh pek? An ti tuar a, Sebastian-a ko turin pindan atang chuan a tlan chhuak tau nghawng nghawng a, zawhte chu a rang thei ang bera theh chhuak turin thu a va pe a. Sebastian-a chu a nuih a lo za lutuk a, pawnah rei ngial a nuih hnuin pindanah chuan a va lut a, mahse, Chung zawhte te chu duat em em in Clara-i chuan a lo pawm a, a lo nuihpui iar iar thung a. Sebastian-a hnenah chuan, Miss Ruttenmeier-i hmuh loh turin min han thuh ruk sak mai ta che, a hmuh zawngin paih chhuah phiat a tum ang a, a awm loh hlanna infiampui atan zawhte te hi kan duh ania a lo ti hlauh thung a. Sebastian-a chu a nui suk a, a thuk ru ta mual mual a. Clara-i hnenah chuan, Heidi nen in awm phawt chuan tun aia hlimna nasa hi i hmu zel ang tiin a fiam zauh va. Miss Rottenmeier-i thinrim hmel hmuh hi Sebastian-a chuan a nuam tih zawng tak a ni ve tlat a.